Zopui khan maw form a nei ve tawh a, a inti thei rapthlak mawle. A zak thei lo nih chu a, ka form hlui a nih kha an lei, ka form hlui a nia, ih ka form spare nikum a mi kan hak duh tawh loh, kumin atana a spare atan pawha ka duh loh, a nu in a nu ngei mai khan ka nu hnenah lei a rawn dil a, kan khawngaih a, kan lei tir a nih kha. Ka ring reng a, tu form hlui nge maw rawn hak leh aw ka tia, ka en khan a thar a ni lo ka ti reng a ni. Ka rin dan tawk vel a ni, tu form hlui nge aw niang tiin ka lo ngaihtuah deuh rauh reng a ni, lo nih chiah chu ai ta. Ka form hlui vang chuan a lo inti thei ve em em a maw, a van zak lo reuh em em. Ni chiah e, ni chiah e, chu chu lawm. A mak a nia, zahna i hre thlawt lo. Chuan Barbie Queen ah an han thlang te kha maw? Awii, Barbie Miss Queen an ni te kha ka ngei teh mai nia. A phu hlawl lo, nangmah i ni leh turah ka lo ngai asin. Mahse, ani kha ni ta daih sia, a mak ka ti lutuk a. Chu chu lawm thil mak tak chu a ni. Lehkha thiam thei lo ropui bawk si, zahna nei bawk si lo. Hui, engtia han tih chi nge min dawn ni? Ka la kek bulawp ang mawle he nui chu. Ka chak sawng tak a ni. An pawi ka sawi pawh a ni lo a, engati nge min ngaih loh em em thin le engvang nge le ka nun hrehawm tawh teh reng nen an eng pawi nge ka sawi? Manner hi a hre hlel lo a nih hi, thingtlang naupang tih takah. A dik chiah, dik lutuk, sawi dik lutuk tlat, ka pawm thlap e. Eng mawi sawi a? Zopui, nang hian min lo ngaithla ru i tihna em ni? Eng mawi sawi ka ti alawm. Kei hian zawhna ka zawt che a nih chu, min lo ngaithla ru tihna em ni? Ngaithla ru a, min puh che hle mai maw, class a ka lut tur ka rawn chhuk thla a ni ve mai a, tichuan kei hi, kei hi khatiang tak khan a ni maw min lo sawi chhiat thin a, min van lo hmusit em em ve. Chu, chu bak bak ka chiang, min ngaithla ru reng tihna a ni mai lawm, kan thusawi zawng zawng i hriat vek chuan enge thudik lo kan sawi mi? Ka rawn chhuk thla in in mi sawina ka hria a ni ve mai lawm. Nur vel lo mai teh. Nang thingtlang naupang Aizawl a rawn pem ve mai mai kha. Chu pawh ni se, enge i buaina, enge i buaina tur? Hawh, kalsan ang, tikhan ka form hlui ha chung khanin sikul nitin lo kal ve mai mai teh se. Nia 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 nia, kalsan ang, zah thei lo ropui si. Form hlui ka ha a ni mai lo, form a nih tho te chuan enge an buaina vak tur ka duh leh tuna ka form hak hi a hlui lo nih pawh ni se nakumah pawh ka ring leh ang, a kum leh ah pawh la chhe lo nih chuan ka ring leh ang, enge an lo buaina tur. Khawi hmunah pawh hian mal ngawih ngawih ni hian ka inhria, enge tinge le, enge tinge, enge tinge ka tan hian nun hi a harsat bik em em mai le. Engatinge an thian anga min en ve mai thei loh le? Engatinge an pawi engmah ka sawi bawk si lo? Engvang nge? Engatinge niang? Ka van kham tawh tak em? School kal pawh ka chak lo zo vek. Chapo leh hlawm lutuk mai. In awm maw ka pi? Rina i niang maw? Lo leng thu rawh. Aw ni e ka pi, min hmuh duh thu hi ka nu in min hrilh a. Ni e engpawh ni se, lo thu phawt teh khai. Engthil nge ni aw ka pi? Ah, englo a nia. Nang hi tlangval fel tak i niin ka lo hria a, tichuan kan fanu Zopui hi lehkha a thiam thei lo lutuk a zirlai te hi mark zero a hmuh lo leh mark hnih, mark thum te a hmu a, a ngaihna hi kan hre thlawt lo chuvang chuanin tuition min pek sak la kan ti a, tichuan enge i ngaihdan ni ta le? A nih tak chu mawle aw, amah hi enge lehkha thiam thei lo ve hrim hrim nge ni a, zir peih lo nge ni enge a awmzia aw ka pi min hrilh theih chuan ka lo awm ngawt ang. Aaa chu lampang chu ka hre chiah lo va, a thiam thei lo ve em em a ni mai, amah pawh rawn haw tep tawh ang. Vawiin tlai atang hian min pek sak thei nghe nghe la, a lawmawm ngawt ang. I inchhiar zat zat a ni mai, amaherawh chu a tlawm thei ang berin min tih sak theih chuan kan lawm ngawt ang. Amah te pawh han hmu ve rei rei ila, han inhmelhriat phawt ila, anin a teacher atan min duh dawn nge dawn lo pawh ka hre si lova. Duh dawn e, duh dawn lutuk, duh thlang thei pawh ni hleinem. Ka nu, ka lo haw tawh e. Zopui hei, i homework te leh i zir lai zirpui tur che in hei i sar thar tur a nih hi aw. A ni maw? Ka hmuh che chu ka lawm hle mai. Kei pawh ka hmuh che chu ka lawm hle mai Zopui, naupang duhawm tak i nih reuh hi le. A va inthlak la, i homework te in ti dawn nghal dawn nia. Awle Anu. Pawisa indaih lo na ka lai leh harsat na ka lai Zopui mai mai chu ka va han ngei tak tuition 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 fee tih kha thla tin a ni leh tawh dawn a hmm. Han hnial bur chi lah chu a ni bawk si lo, amah duhsak ang deuh lan ngai reng mai hi ka kham tawh tak zet a ni. A school bang reng reng chhawr hman leh chhawr theih a ni tawh dawn lo, hei ha ka buaina ti tam tu tur zopui zet hi chu aw ka va han kham tak em.